tui puilal pa Poseidon hi grit thon thua pathian te zinga chuan thil ti theiber te zinga mi nia ahuna pa Zeus le Hades te nena apa Cronus le Titan so an bei tum po khan an unaw hian nenan changani Poseidon hi tui pui song zang chunga thunei na pe kania Hades ro chu shem hun lalpa ni na pe kania Zeus ve thung chu van lam ro rel tu ani ve thungani Poseidon chu thin chetak mai nia athinur na chon lir hing le tsunami te ko chuak fo maya chu thil chu Zeus chon in tha tilawin alhom thei do ni na hria Poseidon a thin chian na chu beng dei nan tur Zeus a chuan in angai tu ata no pui nei turin atia Nereus chon afan hmel thatak tak ta zinga pakhat chu Poseidon hnena chon no puya nei tir turin atia Nereus chon in athla de zinga tuipui chunga ro rel tu anom tur chu choimon ro pui taka angai ni chu thu chu Poseidon hnena chon thrilin Poseidon a po chu anu pui tur mutur chuan in buat seita Nereus chon in afanu ta chu tuipui lalpa hnena chuan adu ber no puya athlan theinan an zawai chon ron hruaita Poseidon a chon Nereus afan hmel thatak tak ta zinga chuan a hmel du ber atong ta a hming chu Amphitrite ni asam moi tak mai chuan a unaw ta zinga chuan atilang danglam ema anu puya tan chuan Amphitrite chu athlang ta hmel thale thin lung thiang lim tak mai Amphitrite chuan Poseidon an no puya tan athlang ta ti hria chuan a hril hain a chiai na sa ema tuipui thuk le thim taka chuan lutin atlan bo ta dai mai ni Poseidon a chuan no pui tur chu tuipui song zonga chuan a zong kual na sa ema anu pui tur atlan bo tak dai awang chuan a thin chian na po chu ama ain anasa zol sawa auna pa chunga thil thleng awang chuan Zeus ain sum zo talawa Amphitrite no Doris chu ti luina in afanum na hril turin anor luya Doris chuan in du thlan tur naya ain hriat lo wangin afanum na chu hril ta omna chin an hriat vele Poseidon a chuan Amphitrite chu ati hlo le a hlo wangin ai oin dolphin ho chu hruai turin a tir ta Amphitrite chu dolphin ten thiam taka an thlem na chu pomin Poseidon an ei tur chuan a kir le ta Poseidon an chuan in nein Amphitrite chu tuipui pathian nu alo ni ta ni Poseidon le Amphitrite chuan fapa Triton an neya Triton chu achan ve mi hring achan ve sanga alo pianga Poseidon a thucha king tu ber ani bokani Zeus a ruam manang chuan tuipui chu are cham dupa lom te po an kianga ma se anu pui dum tak Amphitrite te lo chuan athinur na chu angai rengani ole tun tumatan chuan khati song khani le photsela ka channel milo clear sak thina wangin chunga lom thu ka soya ti chuan ka channel hi ilo la subscribe lo ne chuan milo subscribe sak turin ka han ngen du chani